Ramali 17 channel lo nga thathin tu te chibe le vek le kan thon to chiar lai Zopui michak Kulhthanga Bung sari na chiar le yange Zopui lalina chuan upa tale an pasal tharwal chu muk tak hian ro an lo rela mangshima chuan lalpa tumthum lai ani to hi minrun an tumpo ni thaya hetia chet lalova kan om reng zongin kan khua hi ahim lo thaya nia a han ti chara sangvunga ron tong ve in keile mangshima hian tlangwal pali suain khoda hi kan lo ve lange aral nu ani thaya khwal zin nu ema chau poni thei bok tin andal pa chu alo ngen ve boka Zopui khua hian an khoda ya hian tlangwal somthum rual nu hi an mule zeu thina run an tok thaye ti thuwa ro an rel hi lo ni lalpa chunlian ron tong ve in adik khop mai sangvung mangshimanen hian tlangwal chu hroi ula khodai chu hanvel phot meite u thu in ron thlen danin ro kan rel thale don nia han tia sangvung ale mangshimate po tlangwal te hruain nu an hmu na lama chuan an kal zela an ril ruwa chuan ral aron hnai mai angem ti ringot chu lian berani mangshima chuan vom thiang apa nu kan chuite hi somthum rual ani si a khwal zin kong hel chuan anglo kavan ti em ti pa chuan nu chu an han chui zela sangvunga chuan ni e mangshim en thlatu kan nei ani nge yang aral an ron hnai don a hriat na kan ei tlat ani ti in an hu thui chu ngolama chuan an chui lut zela Kulhthanga thian dun po kal zelin mun thakhuwa an lut don to ti chuan silai puak ri chuan theta man mo zata kho chung panin lalmual zol an hu phak ta mo tia chuan an thil mu chuan ba thong tak em pasal thate chu enge ti tur hran hian ngai lo an silai chu sokin thom dim tak chuan lalmual lam chun nei phei zela mun thalal pa chuan kafanu in hruai ai chuan kalui hon mai ro tia thing thi in abula pasal tha ti hriat tak hena chuan angen ta topa mun thalal fanu darpui mitui tla amu chuan Kulhthanga thin chu arim zual kharmai mun tha atangani ni kal mual len khuaten an lalfa panupuiatan an ron dil hi lo ni a mun thalal pa hian Zopui lalpa chunlen ane na adin tiamna hrenengin afanu hi nei tira lo phal lova chumi thin rim chuan mun thalal chung kuata hi an hreng bet tareng ani khochung an lu tir khan mun tha khotlangwal pakhat alu an lak sak lain va hmu a an thinarimin tha vek pon du ni mual len pasal thavung toya chuan tu Zopui lalmo inrem nai lo nei puya keini min han hnarvei ni ati ta chera chupa tu sei kulaten an han hriat meu chuan an thin asaphat phat khop mai kula chuan engwanga kan khoming chu chak chuak nge moi ni le kan khuwa boina siam in ron tum zongin nuamin salo te ang ti chuan a chang a thial bapa vung toya chuan Zopui khoi chau ho laka thu ka tiame ilo tia enro ifanu hian atur don ti le lalfanu mai ben chu arwal ngala lalfanu darpui ron tong ve in nangni tu tenge in ni po ka hriat lo hi pasalatan chuan ka nei male kang che ti pa in mualen lalfapa chu chilahan cha khuma mualen lalfapa thom vunga chuan cheheu mai chia in khatia min han ti chule sharo ka khuwa ka hroi hoang chia sal chorin ka chorang che ithi le idam ngai sak tu tur che po nei lawin idam chung hun i mang reng to ang ti in mun thalal fanu chu abaka an tham sak vak maya chuti lai chuan kulata thian dun poin lal in nan lo nei phei zela mun thakolal nu chu chempuya chuk tu aranin mun thalal pa chuan vor erawh thing thit tirin akutan khor saka chuan vor chuan athil tia in chirna nei lo ti hriat tak hian in ngam le kalu chu han la ula nui sang chuan ron tia vung toya chuan alu chulak tumin a chempui chu zak kaw zok khopin an vei chuaka chuan vor point ka thingei to don ani hi chuna mi han hreneng la ka fanu le ka khozom na mi han humim sak don nia ti chuan thiturin a in peta a
vung toya chemin mun thalal pa ngong atlen ma chuan silai lo puakin vung toya chempui chu hlataka anol pheirup mai mipui te chu an hoi tang shua chuta silai ron puak le in lalpa hual tu te zinga silai keng chu ron hlom le topa vung toya chuan ka kong dalo in omelo tunge ini ron chuak ro a hantia kulthanga chuan mai che thin rim ang maya irak chiam le khatin pasal tha anom ngai love mipui kar tang chuan ron tia vom thianga chuan a che si hlok kan ti zelang ti pa chuan silai ne na lo din chil tu chu aron thal le topa vom thianga hian silai lek chuak lai hi lo muin a in rin ma in a saita a mual len lalfa pa thom vunga chuan katlang wal te nun na in lak aya in nun na kan la veang tu khuange in ni alo tivin thaka vom thianga chuan pasal tha phena ding zuk ne na kani na soi hi kan bat ani love ti pa chuan mipui silama chuan a pen phei ve boka kulthanga chuan zopui khoi chau hawin ithin an ti rem chuan iwi chau chu i tha nge yanga ni chu ti in vung toya chu en tarana vung toya chuan naupang lu kala sangai lo hole thoi ru ti in mun thalal pa chu an chhir ngal zot boka kulthanga chuan che thei lo chunga ikutarang ma ani mele naupangin ennom kalo en tirang che zopui khua ui chau mai ti chuan liana op lalfa pa kulthanga kani kan khua iza lo ema wangin ichunga za ka ngai lawanga idu chuan itlangwal te hi hotir thayang nang erawh chu ilu in kan khua thlengang ti pa chuan chempui nen mual zaw lai ron pan ngala vung toya chuan ui chawin sapui a chau chuan thina thleng thin ania alo ti ve boka mun thalal pa chuan vora chuan chuna ifa pa po ral bei mi bok mo ti in an phuana chu tal cha lo tum ve mek boka in beinan tanta phim khur takin in ve a kula chuan dimatum lo kher mai ui chau khua ati chuna ti in athil ti poesia hriat tir ngei atum chiang hle kulthanga chuan zuang zok pa hian a chempui vei chuaka vung toya chu a chemin lo in dang ma se asat tu tha angam lova a om a thler ngala tisen ron nam chuak ngalin vung toya chuan na ati kher mai kulthanga chuan pasal tha beitlak ve om don lo ve ti in an fiam ngala rei tak anin beile nu chuan vung toya chuan bei har ti hle mai a che tumna pianga lo tlak khal zelin kulthanga tan poi han khoi tham kopin a liam ve man me ulawani kulthanga chuan zopui khoming chalin kha o keima kulthanga ti le rang tak taka chempui vei chuar wala vung toya chuan tolhnun pa in lo in dang ma se truan rana akhan lo ema a in dan seng lo ani amal puile anak te chu thler seng sungin tisen ni se afar zoi zoya atop nan ti in vung toya chuan ron bo phein kula chuan asira tol son zeu pa chuan ban na lo hloi saka tisen chik chuak chu dom betin zopui khotlang wal laga katlom ani kalu chu kan khua min nga sak le don nia kha keima chempui ngei khan pasal tha thia thi ram ka duwe ti chuan kulabula chuan aron in do topa kulthanga chuan kan khua ka thlen photang chenga in kholoma ilu ka nga sak leng che ti in chempui chu chara alu chu la sakta a kulan vung toilu alak rual chi ti chuan selai lo puak thuain mual len lalfa pa po nun nei to lovin mun tha lal in du katlang sanga chuan a let hlom reng mai vom thianga chuan thi indu lo chuan che tho to su aron ti ngala chuan vora te an phon chu zei cha sakin chuan vora chuan mual len tlangwal te kha in lalfa paruang hi la ula tin in pasal tharuang hi hlom te lang cheu illal pa bula chuan thudik tak han soi ula boina siam bel zong in han thlan suang chu ka khua hi chua chan rang ro antia soi chun zom zelin
Katrian Zopui lalpa chunlian na fapa ten keile kafanu min chan him hi kan lom tak zet ani lom tu soidan po kathiam love thi na lim kora kan ompo lau nei lovin min chan chuaka keini po hian annun zia hi kan enton ve turani ti in lal in lama chuan an lut lang ta diala bol bu chuan an liam de chuan an kol sak ngala Kulhthanga chuan lalfanu darpui chu boi somin a liam te chu dim tak chuan an chul saka khatia chuan vora lulak an tum kha hmungam lovin alo thi dang hi lo ni a Kulhthanga hmel a han hmuchi chu kapa kha that lul su keima hi sala chuan min hruai mero ti in a tap nga zoi zoya lalnu chuan mamboi lauthong su tuman ipan tin alove tin salan hruai lawang che ti in afanu chu ron hnem ve boka darpui a han har chian nu chuan an in ngeya dam takan lo om chu makati hle a tin abula tlangwal pian thiam tak mel tha em mai a mu chuan a zam che tamaya lalnu chuan ipachuna fapa kulani hi hrito na nge nui var chung hian alo ti a chun lian ale chuan vora ta hian fate nupui pasala in na ya ti in thu an lo in tiam to a chuan vora chuan ti puitlin nge tumin afanu po kha pasal nai phal lo kha ani reng ani bung sari na top ta Naktuk hi kapa pian cham papha ka ni a nu le pa nei to lo te kan nom chuan nu le pa nei to lo zong tan tun video hi karon hlana tin Naktuk zana video thar siam don lova in rin ni zana in mu le theu kan tum don nia